I Tawngtai ve renga chhanin a chin si loem Tawngtai le akai hnoi hi kan Bible a hian abula tanga a top thlengin a vek kan ti thei mai ome I Tawngtai chhanna hmuh lo I nei ve thin nge yang Tawngtaina hi pathian nen kan in thlun zomna pathian nena kan tho dunna ani a apoi mo ema iswa me in Tawngtai dan min zerti rani kha Tawngtai chhanna kan hmuh lo fo na chan tlem zong lo enta ila pakhana chuan Dilsaktu din hmun atangin kan soyanga Dilsaktu rongbol na hi Bible a po tam tak kan hmua anma ni ta na dil thei to lo solna khuratla omek te ta na dilsak na hi ani a shem tuar turte ti chimi vek thei din hmuna omte entirnan Sodom le Gomorrah chungchanga te Israel te ta na Mosia dilsak na te Israel te ta na Daniela dilsak na ang te kha intercessory prayer kan ti te khani a chungkwa kan fa te kan kopui te Ngawlvei zu emo drugs emo Ngawlvei te pathian ma kan din pui fo china aso chin lo ani keima ni bok kan be dong le chin Luka bungli chang som pariat le som pakwa riang vai te hne na chanchin tha shil tura miruat avangin lalpa tharau chu ka chunga oma ani chon sal te hne na chhuana thule middle te hne na midwar nei le na thu soi turte ti du da torte chhuah tir na turte lalpa lung oi kum thu soi turte in mitirani ti hi he chang hi Nazareth manifesto an ti thin khani a saltang te chhuah zalen hi iswa local chan pakhat chu ani saltang chhuah zalen na hi thuthlung hlui atanga thuthlung thar thlenga pathian chandamna na ani a Mosia kha ami Israel te saltanna atanga chhuah zalen tur khan ko chu ani a mase kan sha tur poimo tak mai chu asaltan mun atang khan a shoi chuak thei bik lova amma kha shoi chhuah photanga ani thalera kumtam fe shoi shanin a omani kha Abraham khan Sodom le Gomorrah tan khan Dilsaktu a atanga Dilsaktu kha Sodom khochu nga cheng le solna in nam noi ani velwa ral khata tanga thlir tu ani ti Genesis bung som pakwa chang som ni pariata khan kan hmu ani khovel thila po jeltang le jeltang chu in bel chwa har tak mai ani kan chungte kan laina nai kan Tawngtai pui fote Ngawlveina an saltanna atanga chhuah zalen tura Dilsaktu te hi saltang vek kan ni china kan saltanna atanga chhuah zalen ngai ve tho kan ni fo chin henga wangte hian kan Tawngtai na hi chanin a omlo pha fo chin then kha chu drugs te zungolvei te nivelo ma ila zukle hmam sala te kan tanga pornography sala te kan tanga kan Tawngtai sakate nen hian saltang tawh kan ni a din mun in ang vek kan ni kan saltanna a in ang lo mai chau zo kan ni kan Tawngtaina chhanna kan hmulo pha fo chin min chhuah zalen turin thu tak hi kan mamo a Johanna bungria chang som thum pania tin thu tak in sia anga thu tak chuan boy banang cheu ti kan hmu ani saltanna ata boy kan ni na atanga min chhuah zalen thei tu chu thu tak hiani a simna dik tak nen kan du thlanna manga pathian kan thlana thu tak kan sia ta kan zom angai ani pani na I Tawngtai a ithil ti swala ngaidam idil fawa engtia renge ithil ti swal ngaya khan ngaidam idil tole ngaidam kan ni ti chiang taka shiatir na hi pathian atanga Ngaihdamna chuan a thlen thina uire na le tol thana swala thuk taka in nam noi Davida nge po kha Ngaihdamna chang turin pathian hena adil na sa a Ngaihdam dil na thu samsom nga pakhata khan kan hmu asolte pathian ma puangin simna dik tak nen pathian pana samsom thum pani changa na ka solte chu I hne na ka puanga ka kholo na chu ka zep talwa ka bo chhia na chu lalpa hne na ka puang to ang ka ti a ti chon ka sol kholo na chu ilo Ngaihdam ta kha Davida hian Ngaihdam ani zia chiang taka inshiatna aneya pathian Ngaihdamna kan chan hi mimalin kan shiat lo tur khoparo pui lo hi ani lawa pathian Ngaihdamna chang tu chuan ama inshiatna chiang tak anei nge turani
Muslim ho hian Ngaihdamna ni le ni lo hi an thi hnuah chau shetura anin ngaia andam chungin ala hian a hriat ter lo wangani thi hnuah Ngaihdamna an chan theinan dam chungin na satakin ala tan an bei china hi kan in an lo na tak chu ani kan dam lai nge in pathian Ngaihdamna kan chan hi chiang takin pathian in mi hriat ter china Ngaihdamna hi thi hnuah hriat chau tura in nga ngam na chi ani lo chu pathian Ngaihdamna chang tur chuan simna dik tak nen kan sualte Thup ha anena kan soya ngaya tin midang kan mishing puite kan Ngaihdam angai bok Ngaihdam kan ni ti chiang taka pathian hne na changa pathian thlara hriat tirna kan don lo fo na chan pakhat chu midang kan mishing puite kan Ngaihdam lo chin wangani midang Ngaihdam lovin pathian Ngaihdamna achan theilo ani ti iswange in min shil kha mathaya bungruk chang som palia mi an bo chiate in Ngaihdam chuan in pa wana mi in Ngaihdam veang cheu nima selami te in Ngaihdam si lo chuan in pa in bo chiate Ngaihdam bik lawang kan sualte Thup ha choya midang kan Ngaihdam ve chuan pathian hi min Ngaihdam turin a in ring reng ani Johanna lekha thon pakhat na bung khat chang kwa kan solte Thup ha kan choi chuan kan solte Ngaihdam tur le kan fellow na zong tleng fai turin ama chu arin omin a felani enge mo chang chuan Ngaihdam lo kan nei ani ti hi kan lo in shelo fo mai swal hian in thupatum renga Davida po in sam som pakwa chang som pahnia khan tu in nge ma ni ti solte she theyang swal in thup te laka hian mi ti fili mangche ati kha swal in Thup ke mania om hi min hai lan saka enga min tarlan sak tura pathian he na kan dil fo ngai chin swal kan kalsan tur ber kha kan hai fo chin ani pathumna a chuan Tawngtaina hian in do na van borwa ka athlenani ti Daniel labung kwa khan kan hmuh a ni somni pakhat chu me mai van borwa ka tharau swalte ne na in do na athlenga van tir ko ten ne na an chan hnuwa adil na chu Daniel khan muta ani ti kan she theya Tawngtaina hian van borwa ka indona athlen ani chuan indona chulal pa indona ni thu Samuel pakhat na bung som pasari chang somli pa saria khan kan hmuh a indona hi lalpa indona ni a ama hi sipai hotel lalpa ani indona a reng sipai chakna apoi mo lain ral rel dan kal manga diklo chuan hne na chan theilawa commander fingle chak takten ral rel dan kal mang fel taka an sipai ten kai shwai chuan ne na an chan pui thei chin ani tharau lam indona ni tin kan ma chhona hian kanta na ral rel dan kal mang min ko hmu tu tur kan nei om chhun chu sipai hotel al pa chau hiani a kan do dan tur min duan sak tu tur chu ama chau hiani lal Davida khan indona machon don reng in pathian ron masazia lal Jehoshaphat khan Moab amon le mewun hoten anron be don khan sipai hotel al pa hne na atlulu tani kha Gideon ral rel dan tur kan mangduan saktu kha lalpa hi ani Keini po hian Tawngtaina mangin indona Daniel angin kan machon renga kan du dan na beitur kan ni lo sipai hotel al pa hi kan ron turani ne na chandan kal mang hi atam lutuka swal ne dan kong hi atam lutuk ani kan swal be azira kan ne dan tur shetu om chun chu pathian chau hiani a kan du dan na dil mai lovin lalpa engtin nge ka Tawngtaiang engtin nge he ka dilang che he swal hi engtin nge ka beyang ti in a tulani chuan cho po nge mai turani pathian in min shwai na angzelin kan du dan na dil mai tur kan ni lo lalpa he nu he pa hi engtin nge ka dil sakang ti in sipai hotel lalpa hero nila lalpa shiak ti Israel te khan pathian anron masalo ngai lo achan chu indo na kha lalpa indo na ani ti kha an hrechiang e mani ti tak zeta ma zong tu te hne na lo man pek mangchuan min chang nge don si a Johanna lekha thon pakhat na bunga chang som pali hei hi ama chunga kan huaina chuni engpo adu zong anga kan dil chuan ani min ngai thlak sak thin hi adu zong anga del tur chuan adu zong sha tangaya adu zong sha turin ama kan belangaya adu zong sha turin athua kan angaya athu kan bel chian angai chin ani athua hian adu zong chu a om chin si a
palina chuan nangma nge kha I bo chiat na chan chhuah na dilin I Ngawlveina te simna duin pathiani aw thina mi patmei chiat na I lo chaklawa sim du si in pathiana in tlan don chawa angai boka I tule thinem pathian hian ka tawngtai na hi a hre ve lo aniang min pui du to lo aniang van duai bik tu reng ka ni ti te in iril ru alo hnwal fo thin nge yang zuk le hmuam Ngawlveina drugs le zu Ngawlveina hurna tluk na te pornography Ngawlveina te masturbation addict te spirit spouse thleng point kan lo nei thei salamin tan tir thei tu hi avatam em kan soi seng lowang lalpa kan awa mani mai chuan kan tal chuak theilo ani changei mewa tawngtai ni du na tak tak nen han be chin te le Isaia bung somnga pare chang ruk hei hi ka duhzawnga changei na chu ani lom ni diklo taka phuana phel sak le ngongkol shui te hli sak le ne chia ho chhuah tir le ngongkol tin reng ti tlia sak hi pathian duhzawnga changei na chuan phuara kan om atanga chhuah zalen na min thlen thei thu Isaia zia ka hian kan hmuh ani chonghei tawngtai mewa pathian kan ma mo na le pathian ma a kan tlom na hian pathian a che tir thin ani ti bible a hian mun tam taka kan hmu a judalal jehoshaphat kha an melma muap amon le mewun ho khan an ron be don khan judairam zong zonga chonghei tur thuwa puanga pathian ma a tlomin samuel a pani na bung som pani chang som pani a chuan o kan pathian an chunga ro irel don lom ni mi chu zozai miron be dura lo thok te chu han be thei zia zang kan ni si lova ati ngai na reng reng kan shebok heklo ilam kan lo hoi mai zo kan ni e ati a Jehoshaphat a tawngtai na hi avaro pui em tira u ati ngai na reng reng kan shelo ilam kan lo hoi mai ani ti hi ke mani theina zong zonga to pa ti ngai na reng reng kan shat lo huna lalpa lam kan han hoya anin min lo tan pui chin ani kan saltanna atanga chhuah zalen kan lo ni a ne na kan lo chang thei chin ani pangana a chuan vervek taka tawngtai na pathian thu zom du lo enga ma ngai lo chunga tawngtai na hi lalpa mit mu in thilten omani ti in thufing te a kan hmu ani thufing te bung som ni paria chang kwa a dan ngai thadu lawan nu chon tu chu a tawngtai na po ten omani ti in a soi top mai pathian thu zom chunga kan tawngtai ngai ani chu tin kan tawngtai reng rengin kan tawngtai na ril ru hi poi mo hle mai thin khat chu kan thanem ngai lu tukin kan tawngtai sakate hi pathian he na kan han he ke moti mai turian pathian ma a kan cham fo china rombung ria chang som thum pathuma pathian mi thlan te chu tu in nge he kang thiam chantir tu kha pathian ani si ati kan hmu ani pathian ma a hian midang kan hek the ngai lowang thiam chantir tu tur chu ama hian ni tlat vangin hek tu a kan tang mayang ti a hlo om thin thupuan bung som bani chang soma kan u nau te hek tu kan pathian ma a chuna zana hek thin tu kha setana ani thu kan hmu a midang kan tawngtai sakin kan tawngtai sakate hek zongin pathian ma a kan angani chuan setana ti thindan kan enton alo ni dai dona kan thinlung ti thiang hlima hek tu ni lovin anma ni hmangai na dik taka tanga tawngtai saktu kan ni angai ani mi andik lo na pathian he na kan soi fo hi angai to lo ke ni ain pathian in shade izoka anma ni awanga lom thu kan soi zoka mal som na tharau lamal som sakna an chan thei nan te Ngaihdamna an chan thei nan te Dilsaktu tur kan ni zo kani tawngtai na hi pathian du dan ti hlo tling tura ama nen kan tan dun na ani miawa wangin tharau thiang hlim tan puina kan mamo a pathian du zong anga kan dil theinan le kan tawngtai chhanna kan hmuh theinan tharau thiang hlim tan puina kan dil fo thin don nia kan dil le kan ngai to zong zong aya na sa jok ti thei tu hne na ani kan tawngtai thin ni ama hne na chuan ro puina omro se amen